Ito na hiyan DiasporaHub, Mizo DiasporaHub Mandan. Big Ticket Association for ito tanak Mandan. Ganito ni DiasporaHub apps akan kanduta nga hi homepage niya. Homepage ka chuan information. Ang mulaw lang nga. Kan kalmato chu My Library ka. Anita My Library ay hiyan ng Money Association ka. Aron lang to na ng Money Association member ni naka member in nito alaw nga po ta ila sa number one at chuan ta hiyan ka handuta entinan hihikema association kalaw nita se ta chuan apoy mo ber chu eta achung a hiyan dot pathum o makimi dot pathum ki kan han me kian hetlai hiyan thil rang ti turam ta pakhat na chuan leaders ti hi a oma he kan en photang leaders han en hiyan eta hiyan puai tu te dang a e the ani ta hian entinan secretary te emo treasurer te emo kha a e the an email in type lu tanga role a hian admin le editor le viewer oma admin big te hian association ni pungten thak dang lam theya engkin an edit theya hi chung chang te pon edit theya nilawa engeni admin ni lovin shoi tu ten editor ang chau te in da tu chuan editor ang ten viewer ang ten in da the ta atlang point president le secretary te hi admin a han da ta la afu mail de ulaka ni khan association te po an edit the don ta chuan designation ka sen khan ta hian thong designation ka da mai tur ni ta chuan ta hian start date eng te kun chuing nge ob an ni don ti kha da le mai tur ni ta ni ta chuan like an ob ta number one ya chuan pahina chuan achunga hetai achung ding kila dot pathum bok hi kan met lenga kita khian apoimo bra chu basic details hi kan en liang basic details chunga hian ei han enina hi chu zirlai tana association cmp kanita san heta hian hi hnuai association details ti chunga hian membership fees required ti om hi membership fee kondu te tan hi man tur ni ta ni ta chuan membership fee in condon ani chuan hi enable tur ni ta kin han click che kan ta hian agreement alom ta hi chia tur ni ta ni hemi kalphung mang hian membership fee diaspora hapina condon ti na kha anita ti chuan heta hi kan internet kan accept anga kan accept nuwa khan submit kan ti ta ni membership fee kan kon tur khan kan association kan set up ti na ni chu chuan heta chung dot pathum bok hi kan met lenga hi optional on belta option pathum payment details ti te membership validity ti te membership fees ting chang te aron lang ta ni amasada chon payment details click taila payment details a hian add bank details ta hian in bank account kha in da an chulu don ta ni chu membership fee kon anakina diaspora hapina anron transfer na tur kha ni don ta chuan kha kan fill up lo ngai ta ila chona pani na chon kan kal lenga membership validity ti poi ma hi membership kha akum kumengzat kumengzat chu nge valid don ti kalo enter ta hian akum za ta khen ta me don ta membership in khona ka kum kha chung valid tur ni chuan kum khat ti mai tur khani chuan helai man ta hi engti kha tang in tran tur nge ti khap apoi mo tan entinan atlang puin april ate trananga lo ngai taila april ni khata tanga akum le march somtum pakhat ani don chuan april ti da top kha tok maya akum za ta hi in da bokanga chuan helai active le hi active anga thla da tu ni bok ta chuan safe in han fianga in te zon hu khan tlai hian membership validity kha aron lang don ni chu chu ni ta chuan achunga dot pathum bok hi kan met lenga ta chuan membership and fees in khondan tur chung chang kha ada the ta chuan add fees ti hi kan han metanga chu ta chuan fee type hi tuna hian cheni trani fund ti te registration donation ti te ni ta hi tlang puin avelitura kan nga ya entinan registration chu membership fee kan me registration lo ti taila ta hian kumengzat huam tu nge entinan kumsom chin hnuai lampang tan chuan free te lo ni don ta se ani chuan kumsom pakhat atanga maximum kha chuan tinan kumza te polo te mai ta puitling kumsom chin chung lampang tan kan khondon ti lo ni ta sen kitin ti mai khian
member te kha intinan family lo ni ta ula nu le pa le in fa te ni ta seng in family pumpui khan registration automatic na tianga ma seng in fa te kum som chin walam pang kha chu calculation na khan a calculate don lovani puitling kum som chen chunglam pang chau kha fee calculate don ta chon ta hian internet membership fee chu cheng zat ni lo ni ta se puitling pakhat tan recurring kan han ti chu kum tin a fee ngai reng kum tin a renewal la po a fee thak lem lo ani kha chon recurring hi ti the ni lo chon fee hi kum tin update tur te ni chon ki ti khen da mai tur ni a chuan active ti hi click nge angai ni hi kan active hi kan enable tu ni a recurring hi chu kan du chuan enable lo po a point of a chuan entinan cheng jang he kan hang lo ta chuan khi ta hian he ta hian aron lang ta ni mo chuan kan kal le anga eh katia kan han ti khan um kha apoi mo tlang pui pathum te chuni ta a membership khondu tan membership kan khondu lo kan khondon lovani chuan basic details a kala he la yami membership fee requires di kha disable ple mai turani and this and can han disable khan khang ang entinan zong zong kha aron bole me khang kha shwa tu te tan apoi mo em